an mi thikwang pakhat leinen chuan thlan laman pana ka fapa boralta anti thi anga chuan min puang top mai ka chungte han ti tur ka nei talo pathian ka awa lalpa khong eyom o chu ka hreta Sean vala chung ko ta in zawa in chibai le vek ule tun tuma chuan Reverend Yasir Erika Chanchin lungchia thlak tak kan ngai thlanga a Chanchin ka le lin lai hian ka mi tuya ti tlana save hle a tin ka record lai ngei pon in sum har ka ti hle ani keima ang bokanang ni pon in lo hlok pui ve nge ka be se Zakaria ani khami fel takle mi hoi hom takani afing hle bok kan sikula ani chau ka Christian omchun ni in ka ho hle mai Muslim kani na tanga chut point ama ain ka chungchuang jok turani ma se keima ain eng kima chungchuang jok tlat sikula ni tin mai chuan kan vel ta fo mai khami zan khani Zakaria tha chu kan rem ti tlan tak ni khami zan kha thimin avot hle bok akal na tur lama chuan kan lo chang sa renga mi panga kan nia thingkung chunga chuan lonin kan lo ngak ta ni mun hlat taka tang chuan torchlight eng kan lamron pan chu kan hmu theia chueng chualian tel tela kan bula lo thlengta chuanin khatia thingkung hnuaia lut chia tia khan kan vai chuan kan zon khum ta ni ani chu tapa arak vak vaka aban kan ti thlia saka ake kan ti thlia saklea ta chuan thisena ron luang tan ta khatia chantu nga ya aw vaka wang khan ama atanga thom eng ma lo chhualo nan ti in aka chuan ka hu beta beram i han thata khur der ang chia hian ani chu khurani tin thiandang te khan an lo sop ngek boka Allah pathian ta na thil tha ka tia wang chuan ka in chuang hle mai Allah chu ti lom ka duani chuan thok le khata tho chu top ta a o po hriat the ni talo churam hnuaia chuan thi le damkar lengin kan nu chia ta ni kan hoa kan in silfaya ti chuan kan tong trai ta ni khami zana tang khan Zakaria chu lo let le ngai to lo ka mu to ngai reng lo Muslim sa khwa thanem ngai takle Muslim sa khwa na achil chung kwa tangin kalo sailiana kan rin na chu kan la ur sun hle ani kanau pan line kapan Quran school amin shwaya khati lai khan kumriat mi lek kani chu sikula chuan min nu chia top mai ni kapa chuan kalu min zia kon saka chuan kan thubial laya khatia kan thut bial chunga khan she ka chu lai taka thua ani chuan in vuak na tal fiak chokeng ani Quran bua in zia khati luina bai hatir kania ka soi sola piang khan chuwa tal fiak ken chuan kalua tak chuan min vokor zel mai ni tra phalani lo a chan chu kan namdana chuan mi pa te hi kan trap turani lo ti ani ke ro chu zantin ka trap loi si ani chuan nang hi muslima chuan Islam uma inia chuwang chuan i tor chelanga irin ombok turani mi huat na chu ka pai tanta Muslim ni velawa piang chu ka huwa ani mai abik takin judana mau hi ka hole zol nia mole ta chuanin jihad alata na beitur chuan kanin puacha ta ma se zan tin mutura khuma ka kal hian light zong chu ka off china ka thi huna engelo thlengdon ka hrelo ka kazen chu thi swalin adam lota doctor te chuan a thi tu thu min hril ni reilo te chung chau hunan pe ni khat chu mi panian lo kala an ni chu Christian an nia a pakhat zok chuan mi chi bai tuma ta chuan a cross ken chu ka muta ka ban chu ka lakiang le vata cross ken tu te ban chu ka von don lo khatiani ani chuan no pang pakhat adam lo ti kan lo hria tong trai sak kan duani ke chuan hoi hom ka tum na wang chau chuan
ole tin ka changa chu vele kan bulami te kan bia ang chia hian an pathian chuan betran ta lalpa he naw hi khongai takin ron ti damang che an amen zo chia tia chuan ka kazen chuan ami chuaron meng thei tran ta hei hi kar khat chunga mit voi khat men na ani nge ani akut te po chuaron ti che thei tran ta akhuma chuan a thua ti chuan a ke na kal thei ta kha Christian mi pani local te zinga pakhat zok chu kabula thuin ti hian min shila ente thilmak ber zok chu hei hiani lalpan inuna thlak dang lamsak du che sin Yeshua hi anungani ti ringem kei chuan o ka ring khatiani a chan chu Islam rin na tangpon hei hi kan rin dan ani Yeshua chu pathian in van rama hruai chowa nie anungani engti kai mo chuan a local le ang ani chuan ti hian min shil ama chuan una wangin tuna poi be thei renga sin chu chuan kanun pum pui chu thlak dang lam ta vekani chuan Bible chu ka han chiar thana tu man juda te mangai turin min ti luilo Muslim te tana juda te mangai theina om chhun chu ilal le chandam tu tana iswai pomve huna chawani ka chung te ka mangaya ka pa ka mangai em bok kanu ka mangaya kan khopomin ka mangai bok iswa nung zui tura thuti thluk na ka siam khan ka pu le ka pa chuan ti hian min ti kan zinga mi ni tolo keima voina tur hun ser siamin chung khat laina ten soma an mi thikwang pakhat leinen chuan thlan laman pana ka fapa boral ta anti thi anga chuan min puang top mai ka chungte han ti tur ka nei talo pathian ka awa lalpa khong eyom o chu ka hreta chu o chuan ka hrilang che iminga thlan an lai kha ruak vekani ti hria ente keima thlan po kha ruak asin kumtam taka vei nuwa chuan avoi khatna tan ai gupta chuan ka vakala ta chuan pastoral conference ka vachimani chuanin Sudan pastor pakhat chu kapula lokala ani chu pave to tak asam po truak vekto ani chuan min bia khoi tanga lokal nge ni ka chanchin te chu ka hrila pastor upato tak chu en sum theilo atrap ta zoi mai engwangai tra pastor tia kan zo chuan ani chuan min la hria em Zakaria khakani chu vele ka hre chuak ta khami zan thim le re takha ka mu to ber zan chuania thok le khatan ma na tran pui nga ya tre vak te ka hre the kum som ni panga la ya lo liam ta keima wanga taksa serte po chu ka mu the ni ka zak tran ta em ha swal tak ka ni thin ani ka reng lo kanun chuarap thlak thin le mai Zakaria chuan kamit taka chuan min han en non le hei hi min shil Yasir mi huat thin em awang khan itan ka tong trai sak thin che sin a Bible han kewa khatia Bible han kew chia khan kam ming chu a phek masaber akamuta ka hothin le amase ni chuan mi lo tong trai sak rengani khamini khan pathian nen chuan mai chana kanin toka lalpa chuan ti hian min shil mi ingai to ma reng po khan kei chuan ka ngai thwa reng chesin mi sual tele nang ma ho tu che mangai turin unau mi pakhat imamwa aming chu Yeshua ani